Hei dar 11 aw 11 leh a in dawn hnai tawh a. Hei u leh nau chhungkhat thenrual tha te hmun hrang hrang atangin vawiinah kan lo kal khawm a, ka nu lungphun hun hmang turin vawiinah hian kan lung pawh a leng tlang hlawm viauin ka ring a. Ka nu boral kha Covid 19 rawn in tan tirh kha ni a, khati hun laia Mizoram mipuite kha hlauhna in kan khat a ni a, kan dawi zep hlawm em em a ni a, aa chumi khuaah chuan kai chuti zat an awm tawh. An tih laia kan khua la kai miah lo, kai la awm miah lo lai te khan kan strict hle tawh kha a ni a. Kristian, Kristian ho vek kha kan ni na a, kan lo dawi zep khawp mai a. Ka nu boral kha kha khan nang chho kha a ni a. Khatih lai khan Lenpuitu, khawhar lenpuitu mumal pawh an nei ngam lo va, zai pawh an zai thei lo va, tichuan raltu mumal pawh an nei tha hlei thei lo niin a lang a ni. Ka rilrua vawinia awm lian tak chu hun hian daih sela chu zai thei lo ua ka nu kan han vui lian ta mai te ngaihtuah khan, Duhthawh taka am taka vawiinah hian tui taka han zai hi ka chak a, zaina hun tha tak mai han nei ila a khawhar hla zawng pawhin emaw, a khawhar hla lo deuh zawng pawhin emaw kan tui enna ang ang khan han zai hi chak awm ka ti a, mahse kan hun hian a daih dawn lo a ni. Chuvangin kan duangin kan zai hman dawn lo niin ka hria pawi ka ti a. Nakinah thusawi duh hun te nei te kan la awm nil nial mai thei a, khang kha hawn ve kha ngai bawk si a. Chuvangin khang lai hun hre reng khan ka rilruin kan zai ang chhun chhunah thahnem ngaih te tha mang e ka ti a. Tin, ralna hun kha Mipui tan khan a awm hlei thei lo nia inkuah khir a nih avangin vawinia hian a thei chuan ralna hun remchangah vawini hi a hman thei a ni. Chuvangin kha rilru kha ka rilruah a awm reng a ni. Chuvangin a ral duh tan chuan vawinia hian ralna hun a hman theih tih kha kan sawi tel duh a ni. Ralna pawh tih tham an hmu miah lovang ka nu eh boralna avang khan chung chu ka rilru a awm reng a ni. Sawi awm a ni leh nih loh ka hre lova a awm turah kan ngai a kan sawi tawp mai chu a ni a. Psalm 45 na chang sawm, Aw ka fanu ngaithla la ngaihtuah la bengchhiat. I mite leh i pa ina mite chu theihnghilh rawh. Chutichuan lal ber in hmel tha tak hi a duh dawn nia, ani chu i lalpa a ni si a, tichuan amah chu chibai buk thin ang che. Chang 60 ah, I pate aiah i fate an awm ang a, anni chu leilung lei chung zawng zawngah hian mi lian an siam ang. I hming hi chhuan zawng zawngah khian hriat reng turin ka siam ang a, tichuan mi tinin kum khawtlai tluanin lawmthu an hrilh ang che. Thlir teh u Rohei An lenna Zion tlangah khian. Tual an leng e lungrual. Kan hun hnuhnung hun serh tan a lo hun ta a, a theih chen chen chu hun hman dan tur a seat a mite kha zawm kan han tum phawt ang a, khami seat kha kan chang kim vek lo tih kan hria a, chuvang chuanin kan puang hmasa ang e. Thangchhumi hriatrinna lungphun programme a hmun Pusi Sangthuama in Champhai Dahrawk Veng a hun ni 15 November 2024 Zirtawpni chawhnu dar khat Chairman Pusi Lalvuana Aizawl Pathian fakna hla sakho tur Kristian hlabu number 455 na kan la hruaitute khan hun lo inbuatsaih ang a. Number 155 na tunah thar hmangaihna eng nuamah tih kha kan sa ho ang a. Lehkhabu tlangzarh Pu K. Vanlalzuata thusawi tute Pu Sisangthuama Thangchhumi pasal a ni ang a, a dawn lehah Pu H. Taithuama a nau Thangchhumi nau ai Champhai a awm ve ve an ni a, ani hi Champhai Venglai lama awm a ni awm e. Pathian fakna hla sakho tur Kristian hlabu number 496 na Pathian ang chhung thianghlimah chuan thihna fate an chawl ang tih kha kan sa ho leh ang a. Chumi zawhah chuan thusawi kan ngaithla ang a, Pu Lalduhawma Chief Minister Mizoram Pu Si Sangthuama nau a ni. Thuchah Pastor Vanlalruata in charge Champhai Karak Bial Karak Pastor Bial a ni ang a. Chumi zawtah chuan hlasa khona kan nei leh ang a. Kan hlangnung atana Inneitutena an thlan a ni thung a, hei hi Kristian hlabu number 146 na a hmangaihna fakin i zai ang tih kha kan sa ho vang a. Chumi zawhah chuan malsawmna hun hnuhnung min hmansak turin Rev. H. Larinmawia, Director, Synod Rescues Home, Champhai a ni a. Tunah hian kan Pastor program dang a neih rih avangin tiang kan lo ti mawp mawp rih dawn a ni. Chu chu kan hun hman dan tur han duan lawk te chu a ni a. A theih hram chuan tih danglam Hi tum lo ta ila, marawh chu kan hun pawimawh neitu tur chanvo changtu te han nghah deuh hlek emaw te a lo ngai nih chuan chulai chu a tul angin kan siam rem chawp zel dawn nia. Pathian thu thianghlim i lo ngaithla ang u. Hebrai mite hnena lehkha thawn bung 13 na ka mithi a chak lo khawp mai a, tawi te kan chhiar ang e, chang 14 na thu hi. Hetah hian khaw hmun nghet kan nei si lo va, khaw lo la awm tur chu kan zawng zawk a ni. Hei hi Pathian thuzirmi theologian te hian an hman dan en ang lo hi ka hre tawh a. Hetah hian khaw hmun nghet kan nei si lo va tih zawk tur a ni, Pastor pakhatin mitthi vuina a sawi a. Khaw hmun nghet tih leh khaw hmun nghet tih hi a kawh dang a ni, a ti a. Ka pawmpui khawp mai a, hetah hian khaw hmun nghet. kan nei si lo va, khaw lo la awm tur chu kan zawng zawk a ni. Pathianin thu thianghlim te kan za tan mal min sawmsak rawh se. Amen. Pathian hnenah i tawngtai ang u. Lalpa, kan hun leh ni te nangin min vawn sak a, chu chauh ni lovin chumi hmang thei turin kan nunna te min chelh din sak a, min vawn sak a. Hun rei tak atanga kan lo thlir leh kan lo buaipui vawiinah hian nangin a takin min chantir avangin Lawmthu kan hrilh a che. Vawiina kan hun a bul atanga tawp thlenga thlarauva min hmanpui turin kan Lalpa Isua Krista hmingin kan dil a che. Amen. Pathian chawimawi nan Number 455 na tunah thar hmangaihna eng nuamah tih kha kan tan han din te hi a buaithlak deuh avangin thu chungin Pathian fakin i lo zai ang u. Lawmna pangpar rimtui a vul tah chuan a vul leh tawh lo vang. Lawmin nakinah kan inkhawm ang. lawmthu lampang kei chuan sawi ka tum lo va, thusawi kan la ngaithla dawn tho a. Tunah chuan lehkhabu tlang zat turin Puke Vanlalzuata lo sawm ang u. Hei vawiinah ka thianpa Sisang Thuaman a lehkhabu ziak tang zar turin min han ti a, ka lawm khawp mai a. Amaherawh chu tunlai hi ka chak lo ve deuh hlek a, mahni lawkah damdawi inah te kan awm a, hei ka chhuak a ka rawn haw chho ve deuh chauh a ni a, chuvangin Duh ang pawhin duh thu pawh ka sam lo khawp ang tih ka ring a, midang ten lehkhabu an tlang zarh thin ang ni lo deuh hlek a tih kha ka tum a, a chhan chu eng eng emaw han sawi ve lawk kha a tul a, a hmasain John Newton-a kan hria a, la phuah thiam kha khan hla duhawm tak mai leh mawi tak mai Amazing Grace, How Sweet Thy Sound Mizo tawngin khawngaihna mak mawi leh duhawm tih hla a phuah kha tunlai hun thlengin khawvel hmun hrang hrang leh Mizoram ngeiah pawh kan hla duh leh kan hla tuipui thlarau nun min chawmtu ah kan nei thin a. Chutiang chiah chuan hei Pu Sisangthuama hian lehkhabu a siam a, a hmingah khawngaihna mak tih a ni a. A hming ringawt pawh hi a ropui ka ti a, a duhawm a, a ngaihnat awm a, mawi hle mai a, lawmawm khawpin ka hria. A hmasain he lehkhabu ah hian sermon leh ama testimony te awm a, chu chu a chhiartute pawhin kan la chhiar zel dawn a ni a. Chutih karah chuan computer-a an chhutnaah khan, Lo fuh lo eng eng emaw kha a awm a, a haw rawh tih ṭi hman turah khan im hman te kha a lo awm a, chutiang chu a nih ve deuh avangin a ziaktu leh a buaipuitute hmingin a chhiartute hnenah thupha kan chawi hmasa a ni e. Tichuan he lehkhabu hi tuna kan sawi tak ang khan a tha khawp mai a, testimony bakah sermon, Pathian thu laingu, khawngaihna thu, khawngaihna avanga chhandam kan nih mai bakah khawngaihna dawng zel kan nih te chiang takin sermon atangin kan hmu a ni. Nakinah chhiartute pawn chu chu kan rilru a awm sela. Tichuan he lehkhabu khawngaihna tih Pu Sisangthuama ziak hi a chhiartute tan thlarau lam malsawmna Pathian khawngaihna dawn zelna hmanrua tan Pathianin hmang se ka duh a, tichuan midangte tana chhiar theih turin vawiinah hian lawm tak leh zah takin ka tlang za hle. Ok, Vanlal Zuata. Kan lawm e. Tunah chuan thusawi kan ngaithla tan ang a. A hmasain Pu Sisangthuama Thangchhumi pasal he inneitu hi thusawi turin i lo sawm ang u. Vawiinah hian a hmasa berin in hnenah lawmthu ka sawi a. Kan nu hriatrinna thlan lungphun kan siamna turah hian khawtlang leh eng emaw kan hriattirin kan sawm lo va. I kan nu lama chhungte kan sawmna chu Patlaia group ah kan tarlang a. Keini lamah hian ka pa Vaisanga group ah kan puang leh tawp a, chung bak chu lehkha in emaw engemaw sawmna kan siam lo. Chuti chunga hetiang zat in lo kal khawm hi a lawmawm kan ti a, kan lawm tak zet zet a ni. Kan ngaihte in hmel kan hmuh hian Kan nu ka ngaihna lam vang pawh ni hran lovin lungchhiat nei a lo kal thin a. Umm. Pachang nih te pawh hi har leh lek thinin kan hria a. In zavaia chungah Vawinia hian Aizawl atang te, Khawzawl atang te, Tualpui atang te, Khawbung atang te leh Khuangphah atang te i a khaw huap deuh hlek ti mai ila lo kal thahnem deuh hlek te chu ni a, Kelkang atang te leh hmun hrang hrang atangin Kan ngaih em em te lo pungkhawm a, Vawinia hian kan tan mi hrang pakhat mah in awm lo va, inchungah lawmthu ka sawi a, kan thla in ti muang em em a ni. Helai kan thenawm phei te hi erawh chu i kan hriat tir ve a ni chauh mai a, chu bakah chuan kan nu, kan nu thiante an awm a, chungte chu kan hrilh a, tin Folan party hi kan phungmawh khawp mai a, ih tunah member pali kan awm a, pakhat an damlo leh nghal a. Pahnih an lo kal a, Falkland Party chu kan zut hrat hrat a ni. Mi party an pun ruih ruih lai hianin awle kan sawi hmasak duh ber chu kan nu hun hnuhnungah hian a pian leh burna leh an chhungkaw lam chanchin hi han sawi hmasak kan duh a. A pa hi pa tlaia a ni a, huha hnam a ni. Tin, a nu hi ral chhungi a ni a, a pa hi Lalpu a ni a, Tualpui khawdintu zinga Tualpui khawdintu zinga mi a ni a, Lal Aihnah phahpui a ni. Hei hetia ka thur det det hi ka zam emaw intiang a maw? Chawhmeh ka suah dawn pawn ka zam chuang lo ka thur tho a nia. Chhumite unau hi 11 an ni a, mipa panga leh hmeichhia paruk an ni a, a upa lama chhiar a a pariatna a ni. Tichuan, tunah hian a u Lianthangi leh a naute H Daithuama leh Zochhingi leh Tlangkhumi te an la dam a, khawngaih takin an ding thei ang em aw, inchhun hmunah khan han ding teh u. Saw tah sawn saw umm ah saw lai sawn a lo in saw muk a nih saw umm sawm sawn min la dam pui a helai ah hian a nuta pakhat a la dam a hei kan pu ber a ni tichuan Hmeichhia paruk an ni a, amaherawh chu an sawi lan kan duh chu an vai hian an pasal te nu leh pa, pitar leh putar an dawm hlum vek a ni. An pasal te inpui an luah vek a ni. Chutichuan An chhungkaw dinhmun chu inhrethiam mai awm e. I kan pute chhung hi mi nun ngil leh zaidam chhungkua an ni a, khawtlang tan pawh chhuan awm tak an ni thin a ni. Kum sangkhat zakua 52 kha ni em ka chiang chiah lo va, Thurmual ram loah kan nei a, buh mau tlawn zawn an thar a, kei pawh chutah chuan ka kal ve a, a Pu Chalthiana'n hla dawm a chham ar. ar thin a, tichuan buh chhun fin an zawh hnuah khan a duh apiangin mi harsa leh tanpui ngai in awm a nih chuan buh hin duh tawkin in phur theuh thei e an ti a. Ka la hriat reng chu a hming chu ka sawi lo vang a, ka empai hi min lo dawm teh a ti a. An rut a, a chempui a phawrh a, an chhun muk sauh sauh a, a a hming sawi kha chu a a in duh duh ring mai mai u la ti kha in hre phak chuang lo bawk a. Chutiang khawpa mi rethei te inhnangfakna Zar nga em em chhungkua an ni tih kha kan sawi duh a. Tin, Chhumi hi a nu lal laiin Sangkhat zakua chawmnga pak sarih kum sawm parih kum sawm pasarih kan ni a, kan inrual a. Typhoid natna in a na phawt mai a, a thi ngei tur a ngaih a ni a. Amaherawh chu Vengsangah khian Pu Thangchuanga compounder bawp bai nasa em em mai hi a rawn inhawl thleng tlat mai a, chu chuan a enkawl a, a sam zawng zawng hi a tla kawlh vek a, vaineng puan var hi a khum rei em em a ni. Chutiang anga harsatna nulat laiin a lo tawk tawh a. Tin, kan inneih hi January ni 14, 1964 a ni a, kum 56 kan innei a, min kalsan ta a ni. Tin, kan kum sawmsarihna hi Kathmandu-ah kan fate Rev. Silo Ramchhana leh a nupui Kungpuiin, Inrual chiah kan ni a, kan kum sawmsarihna kha Kathmandu-ah ropui takin min lawmsak a, Pastor rual te, ring thar te, khang ho te nen khan hlim takin hun kan hmang nghe nghe a ni. Tin, kan Golden Jubilee hi kan faten min lawmsak tawh bawk a, an ti hlimawm khawp mai a, mipa zawngin A pa an zawn a, hmeichhia zawngin a nu an zawn ve thung a, kan hlim khawp mai. Khangte kha kan sawi duh mai mai a ni. Tin, chhumi nen hian kan tu leh fate man hi kan ei ve nual a, kan pahniha kan man ei ziaka ka chhinchhiah chin chu 128 man kan ei ve tawh a ni. Tichuan, July ni sawm sanghnih sawm pathumah khan inhnuaia ar chaw pe tur ni khawhre miah lovin a lo tlu a, tuman kan hre si lo va, amaherawh chu Pathian khawngaih neiin amah in a lo harh chhuak leh a, chutiang ang chuan harsatna a nei a. A lung lam a fel lo avangin Aizawlah ti kalpui a ni a, July ni 14, 2013 ah khan Amri Hospital, Calcutta a lung tanpuitu pacemaker an vuah a, Mama leh Tea'n an hruai a ni. A lungkhawl chu Buhfai tia chawina hian a ti che leh a, a ri thep a ri thap hian ka hria a ti a. Hnai te la a tih ngaihna a awm lo va, Aizawlah vawi tam tak kan kal a, amaherawh chu tih ngaihna kha awm hek lo. Ni 20 December 2013 ah khan Birla Hospital ve thung Calcutta ah An zai leh a, a ding lam a mi kha an phawrh a, a vei lamah an dah ve leh ta thung a. Engmah insawiselna awm lovin tha takin a hun a hmang chho va, hetah hian Tea leh Bawia'n an hruai a, Tea leh Bawia kan ti mai a, inhre ve thiam awm si lo va. Lalhmunliana leh Zirlianthanga te hi an nia. Tichuan Christmas kha i Birla Hospital ah chuan an nufa thumin an hmang a. Keini Mimi nen kan putuin hetah hian Krismas kan hmang a, kan siang nial lo khawp mai. Tin, awmfel natna hi a vei ve leh a, chawlhni vawi ruk a inkhawm lo a ni awmfel natna avangin. Zankhat chu kan munna Mambawi pa helai ka thih ka pumah hian bawk a awm tlat mai a, ka hre ngai lo va, han khawih ve teh a ti a. Hemi thin khuar hnuai takah hian artui tiat lai hian a lo bawk a, a ruh run mai a, a sirah hian te deuhin a bawk bawk a. Kan khawi atang khan ka ngaih a tha tawh lo hrim hrim a, ani pawh a ngaih a tha bikin ka ring lo va. Tichuan, August ni 29 2019 a Aizawla test na chi hrang hrang an tih hnuin cancer a ni tih a lo chiang ta a ni. Chumi hian cancer a ni tih kan hriat hnuin thla sarih min la dampui a, na hrehawm lutuk engmah tuar lo. An na ve deuhah pawh hian an injection a, injection pawh vawi tam tak an ti lo. Cancer ah chuan na hrehawm lutuk tuar lovin min chawlhsan a ni. Tichuan March ni 20 2020 zirtawp zing lam dar 11 ah khan min lo chawlhsan ta a, helaiah hian February thla hnih tiin a inziak a, hei hi chhutsual palh a ni a, March ni 20 2020 zirtawp zing lam dar 11 ah a ni. Kan hriat theuh angin Covid hripui In min nang nghal a, a thih hian nihna pangngaiah chuan tlaivar pui tur a ni daih tawh a, mahse YMA an rawn au nghal a, mitthi tlai dar thumah vui tur a ni. A kuang zawntu pawh ruat bik te an ni ang. Tin, lo theih lova inngai te chauh lo chu tumah mitthi inah kal loh tur an ti a. Pathian khawngaihna avangin lo theih lo a ngai an lo tam a, kan in a leng lo tualah te pawh an awm teuh a, chutiang chuan khatiang karah khan i mi in lenpui a, kan duh kan lawm em em a ni. Tichuan a ruang chungah hian ka nau Lalduhawma'n thu a sawi a, ka fapa Rev. C. Lalramchhanan thu a sawi bawk a, Rev. R. Lalthapuian a vui a, Upa Zothanglawra tawngtai a, Pastor Munga Vengsang bialtu Pastor in malsawmna a sawi a, Thlanah bialtu Pastor R. Lalthapuian hun hnuhnung a hmang a ni. Chhumi hian naupan lai chuan bai lem an chhuang thin a, phui hnam te hi Pu Lalchungnunga a awm a, kan u deuh hrat hi a nia, a sual khawp mai a kan ti ange. Chhumi te bai lem suanah khan aw bawk ek hi thlak ang a tia, a khai a kher kher a a ka tia. Mahse, kan Pathianah hian bawng e kan thlak thin a, an haw ve em em thin a ni. Chu chu naupan lai a ni a. Kan a hun hnunung a ni bawk a, kan han inpuang te pawh ni pah fawm sela, tleirawl te kum 14 kan nih atang hian kan inhre tan a. Kan nula tlangval chhung zawngin kan lo inzui ve thin a, kan inneih hnu hian kan chanchin hi ziak teh ngaihnawm an ti dawn em mai a ti a, vawi thum a sawi a, mahni nula tlangval lai chanchin mahni na han zia han tlang zarh ngawt kha chu ni theiin ka hre lo va, ka ziak duh lo va, amaherawhchu a hnu lawkah kan fapa Doctor Sheila Zona lehkhabu ziak mi hian a rawn ziak a, a phuahchawp chu a ni em lawnga khawi a mi nge ni a hriat ni tam tak chuan inchhiar ve tawhin ka ring a, khatiang kha kan dinhmun a ni a, tin. Rawng hi kan bawl dun thin a, ka rawngbawlna hmunah hian min tawiawm tha em em a, Kohhran hrang hrang Biakinn 56 ah hian thu ka lo sawi ve tawh a, heng 56 zinga Kohhran 23 ah hi chuan ka rawngbawlna min tawiawm a ni. Chutianga khawsa thin chu kan ni a. Zanah hian tingtang ka tum a, tapchhak dawhthleng lama hawi thla hian kan pahnihin kan zai thin a, tin a chang chuan khuang ka vua a, kan zai bawk thin a, a chang chuan inkaihkuah chungin kan fate tanah kan tawngtai thin a ni. Vawiin ni 15 November 2024 hi a hun hnuhnung ber a ni ta. Chhumi hian a tu leh fa, u leh nau a ko khawm ngai tawh lo vang cheu. Chu chu ka ui khawp mai. Amaherawh chu min theihnghilh lo ula, min rawn hre reng thin dawn nia. Mahse Lal Isua'n ka Pa in a ti, Van Jerusalem-ah khian engtik ni emaw chuan hlim takin kan inhmu leh dawn tih hi chiang takin ka hria a ni. A tawp berah chuan Chhumi hi nupui rinawm tak, pasal te thlawk tlata kawng tinreng a tawiawmtu a pasal tan lal lukhum a ni. Chhungkhat laina huikawm a thiam a, rethei ze zawk te ban phakin a awm a, a thil neih hi a ui ngai lo va. A tu leh fa te, u leh nau te pawh hian fak lo an awm lo va, amaherawh chu an han fak lutuk hian i ka tu te ho hian fak fak suh u, pasal te zir a ni ngai, chutiang khatiang chuan ti rawh ka tih avang a ti mai mai a nih hi kan ti ve thin a, an awih lo nasa khawp mai a, chutiang anga tu leh fa, u leh nau. Kuahkhawmtu a ni thin a ni. Tichuan, William Craig khan a nupui thih a, a thusawi an sawi thin chu hetiang hian a sawi a, A nupui pakhatna nen chuan hlimna hi an hmu miah lo va, a nupui pahnih zawk nen an innei a, A nupuina thihsan a thusawi chu kum 13 leh kar thum chiah kan innei a, nupa kan nih chhung zawng zawng khan thi thei mihring ten a hlimna an pek theih vawr tawp chu kan tawngin ka hria a, ka thil ho hi a danga hnawhkhah chi a ni lo. A ti ang mai hi keini pawh kan ni. Kum 56 kan innei a, a hmun ruak hi zau hle mai a, eng maiin a hnawh khah chi a ni lo. In zavai a chungah Vawinia hi a lawmthu ka sawi nawn leh e, ka lawm e. A ngaihthlak a nuam hle mai, a pachang tha khawp mai e, mualpho lovin kan zingah a sawi duh tlangpui intihsak teh ang an puang chhuak thei a, Pathian kaihhruaina a dawng hlein ka hria a, a lawmawm hle mai. Tunah chuan Thangchhumi nau Pu H Taichhuama Champhai veng lai a nih thusawi turin sawm leh ang. Mak deuh lo maw? Eh, ka ti lamah pawh khan lo awm nual a ni maw? Ka lamah hian an zau deuh a kan ding dawn a. A laiah kan ding zawk ang e. Hei vawiin niah hian ah ka u hun tawp tuna Lalchhungi paina sawi ang khan kan han hmang a ni a. Ka sawi tur tam tak kha rawn sawi tawh a, ka lo inbuatsaih ve dan deuh. Hei tun tum hun tawp pah hian. Ka beisei phak loh kan tute kan fate keimahni bik lam han ti ila ngaihthlak a hlawm lo ang chu maw. Ka u fate ka tute ho an rawn kal teuh mai a, ka beisei aia tam an rawn kal a, motor engemaw zat an rawn keng chho a ni. Nimin te pawh kha nizan te pawh kan in lamah kit lam chu hnawk dawn em mai a kan ti a, kan inhmu khawm ve a, chaw te kan ei khawm laih laih a. Maraman min rawn bia a, in hau tak dawn mai awi mikhual an tam si a, 15 zet chu kan ni ka ti a, bil teuh rawh chawina te kha te rawn ti a, khati vel te khanin kan in lamah te kan inhmu khawm a. Tukin thlengin an rawn thlen belh zel a, Khawzawla kan fate, kan tute ho te pawh kha kan sawi hmasa duh lawk a, hei a reilo te ka sawi dawn ang chu ka ti a, chinah khan hmeichhe lam atanga ding tur ka nih avangin kan unau chanchin thui vak lo te han sawi ka deuh a, tin. Kan u kha lehkha inchhiar a, kan unau hi 11 tih kha a ni reng a, mahse ka nu hian 12 min hring a ni. A upa ber hi ka pa min ka pa te ka nu te min hrilh dan chuan a pian hlimah a hming pawh kan sa hman lo va, a boral hma a boral nghal a ni an ti a, ka nu hian 12 Fa min hring a ni. A ni tih lo kha chu Pathian khawngaihna a zarah puitling vekin Pathianin min hruai a. Nupui fanau kan nei vek kan ti dawn ila, kan milai sipai tang Kuhuthanga kha nupui nei lovin kum 30 a rawn pension a, kum 30 a nihna January ni khat a ni a, a kum kum January thla kai alawm an tia kum 30 i dang an tia ni kua a ni. Chu chuan nupui a nei hman lo a tih loh ah chuan a mipa te leh a hmeichhia te khan nupui fanau kan nei vek a, chungte chu kan tar lang tel duh a nih chu. Pathian khawngaihna kan chang nasa khawp mai a, mite pawhin an chang vek a, kan chhungkua kha eh. Kan farnu te hi mipa lam chuan chhut ta lo ila, a inti thei deuh mai, inti mai thei a mahse vawiinah ka u hun tawpah hian Tun hnu deuhah hian ka pachan thei lo tlat mai. Min lo hrethiam dawn e. Ka farnu te hi ka u te ka nau te. Tuna ka sawi ang khan pasal hi an nei fuh em em mai a, rawn kir leh khum ai luah pawh pakhat mah an awm lo ni. Pasal an nei fuh a, pasal te an zai dam a, kan van nei ni tawp mai a ni. Tin, chumi zarah chu chumi zar chu an sawi kai lawk ka duh a, ka nu leh ka pa hi Mi hau ngai miah lo an ni. Ka pa phei chuan tap ila e, tlem tlem chuan peih lo hun an bang mai ti mai chi a ni. Fate tap pawh min thlem ngai lo a ni. Chutiang khawp chuan kei pawh ka puitlin hnuah a sual deuh ang lek lek a, mite han ngaih theih loh nu te nu leh pa ten han hau tur awm awm pawh i ka tawng ve fo mahse tawngkam khat maiin ka nu leh ka pa hian an fate min hau ngai lo hrim hrim a ni. Chutiang chu nu leh pa te kan lo nei a, Pathian zarah a bik takin kan farnu te hian Chu malsawmna chu an keng niin ka hria a, ka u te pawh hian chhungkaw dangah an va awm a, ka sawi ang khan nupa intibuai rawn let leh hi an awm lo va. Kan lawm em em a. An va chenna chhungah te chuan mi an va hau nge kan va hre tawh lo va, an rawn let leh tawh miah lo hi pasal te hi an chhungkua hi an va nei fuh em ve aw malsawmna kan dawng nasa a ni kan lo ti ve mai thin a, chungte chu kan tarlang duh a. Tunah hian ka u chanchin hi tlem an sawi ka duh a. Hei U Liani hi min la dampui a, kan unau zingah chuan a upa indawt deuh hian Pathianin min seng a nih hi maw kan tia, U Chhumi nen hian keini pahnih chu U Liani hi kan la target deuh a. U Liani a boral hnuah nang hi kal leng a, kei ka kal leng a te kan inti vel a. Mahse U Chhumi hian hmanhmawh deuhin U Liani pawh nghak zo lovin mual a niam leh. Kha kha ka zeng khan tun nu deuh hian engati nge mawni ka patling lo lutuk a, tukin kan chhungkua chaw kan ei khawm a, kan naute kan fate nen chungah pawh chuan thu hi ka sawi thei mang lo a ni. A, min lo hrethiam rawh u. A bik takin U Chhumi hi inchhang phung ka nia vangin U Liani te hi chu tlemin U Chhumi chhangtu a lo ni a. Pasal te neih hnuah U Chhumi nen hian a bik takin Ku Lian chhunga hovin lo kan nei a, hlawh hlawhmaah kan riak a, lo kan hlo a. Buh kan tuh a, kum engmaw zat hi u chhumi hnung hi ka zui a ni. Kan inhau ngai miah lo mai a, marawh chu kan naupan lai an let leh lawk ila, naupang te kan la nih laiah khan tlai chaw kan ei dawnin vawi khat chu min rawn ti deuh a, Thuama lo haw rawh, chaw kan ei dawn a rawn tia lungtein ka va vawm a. Thuaman hei ka nu lungtein min vawm a nia a va ti a, chu zawng chu a min hau ti tih deuh a ni ber mai. Chu nu chu tawngkam khat mah hian min hau ngai lo, chu pawh chu min hau pawh a ni lo va, a zual ko a ni ka u te hnenah khan. Tichuan kei chu ka lut ve leh ta mai a, kan unau hi Pathian khawngaihna zarah kan inhau ngai lo ve khawp mai a, Hmeichhe ho phei chu inhau chi pawh niin ka hre lo a, damlo ka pa damlo kan awmpui pawhin kan u Kuhliana ho hian nuihza fiamthu an sawi a, an nui dar dar zel a, hlim takin kan awm tlang thei a ni. Tunah hian ka chhangte pahnih nichin an sawi ang khan Hmeichhe pahnih an la awm a, ka u ah hian U Liani kum 87 a hmang mek a. Kan van nei khawp mai a, han sawi kir leh lawk kan duh chu ka pa hi 96 leh kum 96 a niin min boral san a, ka nu hi kum 83 a ni a. Khang ai khatiang kha riat thum tawng kha kan la awm vak lo a, 80 chuang deuh vek kan ni a, ka u te pahnih erawh chu a hmasa lama kal te chu kum 34 leh kum 30 mi an ni a, a dang chu kum 80 kan kai vek a ni. Kei pawhin lo boral ta ila kum 80 chu ka kai ve tawh ngei mai a, U Liani hi ka nu aiin a sang a ni. Min la dampui reng turah ngai ila, ka naute pahnih 80 an tling phak ang emaw? Pathian zarah tling phak turah in ngai ila, Pathian malsawmna kan chhungkuaina kan tawn dan kha kan sawi lang duh a ni. Chutiang chuan kum engmaw zat lai mai kha lo kan thlo a, kan riak a, ramah engkim mai hi a kulian chhunga lai tawng tlem si mi hau ngai miah lo a nia, u chhum hian thuama kha ti lai kha rawn ti ro tih na chang a hre bawk si la tikhan ti chho mai mai ang hian te kan lo thlo hi tichuan kan nileng ve mai zel a, tichuan kum engmaw zat lai chu u chhum hnuaiah hian a hnung ka zui a, a bik takin Ka u lam te leh ka naute phei chu khangah khan hna min la thawhpui lo a ni. Khatiang taka inzui bik kha kan nih avangin midang ka u ka ngaina em em chungin A u chhumi hi min hruaitu ropui tak a nih avangin min hau ngai bawk si lo va, ka lung hi a ti leng em em a. Ka ngaihtuah hian ka lung hi a leng ve khawp mai. Pathian khawngaihnain Pathianin min hruai ang a. La dam chhun te pawh hi la dam zel tur a inngai la. A tawpna berah chuan hei Lalchhungi pa hi hming kan inko ngai lo te Chhungi pa leh a Rosanga pa Thanzara pa ti hli hliai kan inko a. Mark pa en pawhin kan en lo ka en lo va, ani pawh hian a naute angin min en ve mai a. Chutianga ramva leh engkimah a hnung hi ka zui a, ama kaihhruaina hnuaiah a u chhumi pawi kan rawn ngai chuang hlei lo a, kan pahnih hian khai aw kan te kan chhuak leh mai thin a. Chutiang ang khawpa keini a inmak patawn hi a bik takin hei Dawla te hi chu ram vak mi an ni lo a, kan inzui vak lo a, chhungi pa leh in chuan kan ram vak a kan riak a, a. Chutiang reng renga inzuia fuhuan te kan nei a, engkim mai hi ta bik pawm lovin khatiang anga hun rei tak u anga ka lo zui tawh, piang hmun anga ka lo zui tawh a ni a. Tunah hian vawiin hun lawmawm tak mai A tawp hun kharna ka u hun kharna an buatsaih te hi ka lawm khawp mai a, tun ang laiah chuan mi tam tak chuan chhungkhat u leh nau tlem te a hlui nih khat lek chawikhawma hun tawp hi an hmang thin a, vawiin nia hun tha deuh mai tu leh fate inhmuhkhawmna hun Lalchhungi paina leh a unau ten an buatsaih hi ka lawm em em a, an chungah lawmthu ka sawi a ni e, lawm e. Voice Taithuanga kan lawm hle mai. Ka tawngtainaah chuan vawiin ni hi a kun zawnga lehlam ngaihtuah nana hmang lova Van lam min thlirtirtu ni malsawmna ni a lo kal zawng zawng te, a changtu chhungkua zawng zawng te tan a lo nih zawk theihna tur te hi ka tawngtai ve na a ni. Kau chhumi an la zual viau tawh tih kan hriat hnu khan Huanah ramah hnathawkin kan riak a, ka mit leh beng erawh chu kan chhi reng a, tichuan zanah khan khawla var hmain a awmzia kan nei meuh ta lo ve an rawn ti a, ram atangin kan tlan hawng a, tichuan kan hmanhmawh khawp mai a. Kan rawn chho zel a, Kawlkulh kan thlen hian e awm ta lo ve an ti a, kawng kha a la chhi a, khatih lai kha chuan kan la thang rei ang reng khawp mai a. Chuanin kan han thleng a, a lu te dan pangngai angin a kan la men ve ang chu, zankhat te chu kan la riahpui ve hman ang chu kan tih laiin, Covid lo awm tan tirh kha a ni a, an Sinago Truamana sawi tawng khan dar thubah inphuam fel tur tih kha khawtlang hotute rorelna kha a lo ni a, tin lo theih loh chauh kal tur te a nia, a khawr thlak ang reng a khami ni kha. Chuti chung chuan hrilhawm pawh pawisa lovin Mi engemaw zat khan min rawn tawi awm a, hei tunah hian a hun hnunung berah hian midang kan ngaihthlak tuang khan kan insawm zau lo nain inchhungkhat laina kan ua vang lai tak tak kan thian tha te leh kan tu leh fa te bik kan han insawm khawm a ni a. Kan kim thawkhatin ka hria a, Ama chungite nupa erawh chu Ni unau an kim thei ta lo a pawi khawp mai a, tawngtaina hre langin chuti ti lo chu kim tak tak thei ni lo a, he khawvelah hian kan kim thawkhat viauin ka hria a, vawiina kan chhungkhat laina leh kan thian tha te he hun min rawn hmanpuitute zawng zawng leh kan tu leh fa te tlang hrang hrang atanga lo kal khawm te Ah kan lo lawm chu a inzavaiin chibai kan lo buk chu a ni. Kan naupan lai hian Hauchhumi hian inkhawlai hian mi hmuh fuh chuan mi hi kai thin a. Chuan Khawzawlah Middle School kan kal laiin Kum tawp lamah ka ke hi min cheh sak palh a, chawlh a lo ni ta si a hawn a lo hun a, Tiangpui nen kan khua tualpui ka pan a, in kan thlen chuan ka nu chauh hi a lo awm a, buhseng lai a nia lo riak zo vek a, a tukah chuan lo kha buh ka chak ve tawh lutuk a, han awm dang ve deuh awm hi a nia. Ka tleh kal na em em mai a, hnai reng mai hi a ngai a, chu chung chuan tuam nawk nawk a tiangpui nen ka kal ve leh ta a, ka hriat sual loh chuan Chawngkuta bawk kan nei kum niin ka hria, kan thlen meuh chuan chawn lo fak tawh a, chuta kan kal tum pawh chuan ko chhumi hian min kai a ni. He nula hi a lian fu mai se, hmel leh tha viau mai se, hetiang mi a duat viau leh ka ti mai mai thin a, a awmzia ka lo ril viau mai kha a awm leh. Keini naupang chuan kan lo hrethiam pha lo kha a lo nia. Kawlhruangte nupa hi Mizo upa tena Pathian sam suih an tih ang kha niin ka hria. Kha Puibawian chanchin te an ziak a, khatiang kha a nia nupa tuak entawn tlak model an tlingin ka hria a. Chu chu Pathian pawhin an tu leh fa hian malsawmna a pek nachhan ni zui zel ta a nih hian ka hria a, an inhau ngai lo va, kei ka ho chu mi mihlim thei nui uar uar mai a nia, bula awm hi a nuam a, a rilru hi chhungril hi a thianghlim a tha a. A keimah a mimal tak ang pawh hian lehkha ka zir chhuah loh hi a lau a, hna hi an thawk nasa em em a ni ka u te hian. Vawiina tun dinhmun ang kan lo chuan chhuah ve theihna pawh hi Ko chhuahmi vang a ni tih hi ka hria a. Tin, politic ah te kan awm a, inthlan laiin min tawiawm turin an nupa hian an rawn chhuk thla thin a. 2018 inthlan Aizawl West One leh Serchhip bial ka tlin kawp tum khan Serchhip lamah khan kan kal bo a ngaih vangin in min lo nghah sak a, tichuan kan han tling ve a, a lawm thiam hle a, amaherawh chu kan sawrkar ta lo va. Tah chuan a sawi ka hriat reng chu, Ah hei Duhbawih, i sawrkar thei mang si lo a, i khawngaihthlak hle mai a, i sawrkar hun te kan thleng ve pha lawng tih ka hlau mang e aw ti a ni. Chu chu 2018 inthlan kal chho a kha a ni a, a sawi ang tak takin hei thleng zo ta lo va, a kan tun dinhmun te hi an tawng vein An thleng ve se a lawm ber tur a ni a. Tin Champhai hian kan rawn zin zauh zauh thin a. Hei kan inpui a ni a. Kan thlen veleh hian pawnah hian min lo welcome thin a. Kan haw dawn hian eng emaw tal mi huhmuan tir lo hian min hawn tir ngai lo va. Ngai tak hian min thlah liam thin a ni. A awm loh hnuah kan lo kal leh khan. Kan inchhung luh hi ka phur em em a, hei awm lo hnuai hian vawi engemaw zat kan lo kal ta zeuh zeuh a, hei inchhung hian ngai a awh tawh lo a ni. Pu Truangte nupa hi an fakawm ka ti a, kan chhungkua kan chhungkua hi len ni ta ila an nuk min thlungkhawmtu an ni. Anmahni avang hian chungkhat laina tu leh fa a kan inzawmna te pawh hi a nghet zual a. Hei ka u chhumina a lakah hian kan leng vek a, kan rawn thleng tlai a chawhma lamah engtin takin sawi ka hre hman lo va, a bik takin Hrangbawi te unau an enkawl danah te khanin a hnute an hne ve lo a ni chauh a. A hrin ang thlap a an unau za an enkawl puitling ta kha. Hei Biaknguri thleng hian Biaknguri te hi naupang laiin hrisel lo va. Sawngbawl ngai deuh mai hi a ni a, sawiselna tur hi a awm lo reng reng a ni. A tu leh a fate pawh hian ngaihna a ni, a ngaihpawh ngai reng a ni. Chuvangin. Vawiinah hian kan han inhmukhawm hi a nuam ka ti a, lehlamah chuan rilru te pawh a nang reng a. Kutruama hi a khawngaihthlak hle mai khua a har tur zia a chiang a, kan tawngtaipui zel hi kan ngen pui a. Tin, vawiinah hian chhungkaw chungchang kan han sawi hian ka sawi tel ziah ka mai ngai loh chu kan makpa te hi an ni a. Kan makpa te hi kan van nei a ni. A tha em em mai a, engkim maiah hian kan inngahna te an ni a. Makpa te mahni sen lawmthu hi kan sawi duh a, Marawh chu a chang hi chuanin keini ai hian an inti thu mah mah thin hian kan hria a, awm tawk erawh chu thiam deuh se tha viauin ka ring. Hei WhatsApp group kan nei a, kan chhungkua hianin hei min phuar kawktu tha tak mai a ni a, A la awm lo te nawm pawhin han in at belh zel langin tah hian engkim kan inhrilh thlanna a ni a, marawh chu zan rei deuhah thu ho deuh rawn tih ching hi an awm a, admin chu ni la ka ban teuh tawh chuan ka inring a, kha rawn insum deuh ulangin. Tichuan heng kan WhatsApp group te hi ti nung ila, tlawh hram hram ila, kei chu ka luh ve thei hmun chu zan mut dawn dar 11, 12, 12 leh zing lam dar khat inkar vel hi ka en ve hman hun a nia. Chuvang chuan chu pawh chu thuak thuak a nia, kan dam lohna te, a damdawi in a kan han awm te a kan lo hre ve hman tak tak lo a, kan lo buai a, hriatthiam pawh kan ngai khawp a, birthday lah hi ngah em em mai a, lo piang reng hlawm mai a, lo kan hriat mang loh hian birthday hi lo lawm leh thin a, a nuam dar dar viau a ni. I kan tu leh fate kan rawn awm khawm hi chu tu mah dang hi kan ngai lo, kan hlim ve a ni. Hei mahniah hianin tichuan hei a senior deuh ho hi an ral zeuh zeuh zel a, a indawt a kan ti dawn nih chuan kei chu ka thla la muang viau rih a, a upa ber zel kha in charge an nih chho zel mai turah kan ngai a, chu hetia kan senior te an awm loh hnuah pawh hian Keini an tu an fa thang thar te hi kan intheihnghilh mai ang tih hi ka hlau va, ih kan invuan tlat tur a ni, kan inhre reng zui tur a ni, kan inpumkhat zel tur a ni tih hi vawiinah hian kan sawi tel pah duh bawk a. Tichuan, eh, hei then chu haw leh tur vawiinah te pawhin awm ka ring a, keini kan han riak ve anga naktuk chawhnu lampangah Hawn zai kan rel anga zanin lamah te chuan chhungkua han zai ho ka chak hle mai. Nizan lama inzai emaw ni video in rawn chhuah kha a mawi ka tia, a tawi lutuk a kha ka ui khawp mai a. Zaithiam rual han zai ho kha a chak awmin ka hria a, khang te kha video lo la ro aw ka rawn tih tawk tawk kha a hlu a ni heng hi. Nakin zelah kan la hmu duh dawn, kan la ngaithla duh dawn a ni a. Tichuan mahni awmna hmun theuhah hei Krismas te a lo hnai chho va, hlim takin Krismas kum thar te hmang chhovin Pathian awmpuina kan chang zel ang a. Tin, a bik takin hei a mimalah mawhphurhna sang tak mai te han chelh kan han chelh ve takah chuan In mi tawiawmna hi ropui ka ti a, min tawiawm tha em em a lawm thusawi nan kan hmang remchang duh a, tawngtai pawh hi kan ngai khawp mai, thil harsa tak tak khi englai pawh nitin mai hianin tawn tur hi a awm reng a, an awm ve mai mai hlei thei loh hi a ni ber mai, kan muthilh chhung te hi kan chawl ve a ni mai a. Hriselna lamah pawh venpui kan ngai viau va, chungah te pawh chuan min rawn tawngtaipui ve zel turin kan sawm pah chu a ni e, ka lawm e. Ka lawm e. Tunah hian dar hnih a pel deuh zet chauh a la ni a. Thuchah kan ngaithla dawn tawh ang a, Pastor Vanlalruata in charge Champhai Kahrawt Pastor Bial thuchah sawi turin i lo sawm ang u. Pathian thu thianghlim i lo ngaithla ang u. Josua bung 24 chang 14 atangin Pathian thu i lo ngaithla ang u. Chuvangin Lalpa chu ṭih ula, tih tak zet leh dik takin a rawng chu bawl ula, in thlahtuten lui ral leh Aigupta rama rawng an bawl ṭhin Pathian te kha paih vek ula, Lalpa rawng bawl ang che u. Tin, Lalpa rawng bawl hi ṭha lo awm ang a inhriat chuan buainah hian tu rawng nge in bawl dawn thlang mai ro u. In thlahtuten lui rala rawng an bawl ṭhin Pathian te kha nge in luah ram amawr ho te Pathian kha? Kei leh ka chhungte ro hi zawngin Lalpa rawng ania kan bawl dawn ni hetia Josua'n tichuan Kohhran hmeichhia tena kan hmalakna ropui ber ai chu Kristian chhungkua kan buaipui ni. Chung zingah chuan hei tuna a lung kan phun mek nu entawn tlak tiin kan tiak i thang chhum i Kristian chhungkaw din tu hlawhtling champion puitu ni ten kan hria chutiang hawi deuh zawng chuan rilruah thuchah a rawn awm a, chumi hma chuan thunawi. Tlem han nei vel a, hei Lungleiah khan Masi Sangati-ah Pastor-in ka awm a, chumi-ah chuan Mizoram puma Masi Sangati-a thawktu zawng zawng te chawlhmun Kohhranah i retreat kan nei a, Pathian ni zanah ka chair a, chutah chuan hei Upa Lalduama kan Chief Minister hi Masi Sangati Kohhran zai pawlah khan vai hla kha rawn sa ve thak thak mai a, ka chair na hnuaiah khan mak kha ka ti ang a reng khawp mai a, a ropui kan ti hle mai a, lunglei lamah kan haw phei a thawktute ho nen e Masi Sangati hnam dang zinga rawngbawlna min tuipuitu kan tia kan mla han ti ang khati zawng khan Pathian hian thlarau khan Kan rilruah hna a rawn thawk chho va, chungte chu kan sawi chhuak ve lawk duh a ni a. Tichuan hei Pathianin a rawn bawl tura min han koh hian kan chungah mawhphurhna sang tak tak mai khang te kha kan han nei a ni. Min lamah Champhai District ina nge award kan dawn Hospital ina kan han dawn te kha An lawm a, hun serh te kan va hmang a, chungah chuan a dawhsan ang chi deuhah hian kan bialtu pastor ah tih kan tum deuh, kan bialtu mla te Pu Lalte leh Pu Pimenda te ho nen kan han thu ho va, tichuan engtinge haw in tum te kan han ti a, chuan vawiin lungphun an awm tur thu te an han sawi a, tiang khan vawiin hi Pathian hian Pi Chhumi hi a lo van chawi mawi ve aw tih kha rilru ah a rawn awm a. Tichuan, chuan vawichhun dar 12 ah khan biakin hawngin kan inneih tir a. Chu pawh chu biakin hawnga inneih hi helai Karut ah hian a khat hle mai a. Chu pawh chu kan tual upa Sangthuama, Pu Sangthuma bial a mi hi an ni leh a vawiinah. Chungte kan ngaihtuah chuan a Kohhran hian biakin hawnga inneih tur hi kan duh thin hle mai a, a bial chhunga mi Kha biakin hawngin kan han neih tir a, chungte chu Pathian hnathawh ropui tak vawiinah hian a rawn lang niin kan hria a ni. Thusawi rei tura pawh kha ka hre vak lem lo va, tichuan vawiin lungphunnaah hian Pi Thangchhumi, Pi Chhumi chanchin kan ngaihtuah hian Kohhran tena kan buaipui Kristian chhungkua dintu hlawhtling champion puitu a Mizoramah chuan Rev. Sir Rosiama kan Pastor hlui Pu Mangaia nu te Tichuan hei Puma rama nu te tih ang hi keimah rilruai chuan an awm a ni. Chutah chuan i hun hmasa lam han sawi la chhungkaw lamah te ka nu leh pa te missionary in Nepal ah an awm a, kum rei tak chu lai chuan hei Puma rama hi kan field secretary te kan inhrawn hman a ni. Chutah chuan Pathian thu khulai ka thawh ve lai Padampur an tih ah khan kan awm a, Pathian thu zir turin kan chhuak a Nepal mission field A tirin Mission Board quota ang deuh a nih chu ATC kan han zir chhuak a, thil kan hre chiang vak lo Puma Ramei Field Secretary in a rawn awm a, engtin nge hei Pro Pastor te dil ve ka duh a ka ti a, tah chuan aw nang te chu Mizoram mi leh sa i nia Nepal field atang i dil thei hleinem a an ti a, kawng te min han kawh hmu a, tichuan an haw chho leh vang vang a Mizoram lamah kan han dil ta a. A hun lai khan ka hrethiam vak lo helam hi. Mahse, Nepal atang khan min lo dilpui ta sela chu Mission Board Field Pastor kan ning a, Mizoram chhunga rawngbâwl thei lovin tiang khan kawng min lo hawn sakna zarah tunah hian hei helaiah te hun kan han hmang thei a. Chutiang chu thil thui tak kan ngaihtuah chho a ni. Chungah chu min lo kaihruaitu te an ni a. Tichuan helaiah kan han thleng chho vel e, Karut bialtu Pastor te kan han nia, Ramthar Field atang kan rawn kal a. Chungah chuan ka thla muan em em chu an ni chhungkuan han awm a, Kohhran Committee ah hetiang a nga Kohhran lianah kan la kaihruai ngai lo a, mahse hei Pu Sangthuama te Committee member ah min veng hi min vengtu min back up tu kan han nei leh hi kan thla a muang a, tiang te chu chhungkaw dinhmun lamah a nia ah ka thla hi a awm hi chuan a muang thin a ni, pa en a ka en an nia. A chan chu min chhertu, he pastor ni tura min chhertute an ni chhungkua a hi a ni. Tichuan, i hei pi chhumina a fa hrinte kan hriat ve chin ho chu Puma rama a nia, Upa Ma hmuna a nia, tlangval zirtea a ni pawh Synod Music Instructor te khanga ka pro laiin music min rawn zirtir a kan bial te kha kha A hringtu a nu hi a ropui hle mai tih kha rilru a rawn lang a ni. Chungah chuan hei Pu Sangthuama te chhungkua an ropui hle in kan hria a, a khawvel thil lam ni lovin i an in leh lo te hei tiang hi kan hmuhpui ve a heti mai hi an ni. Mahse le tun hunah hian Pi Chhumi lung kan phun, a lungphun tai mah hian. I a contribution fate a enkawlna chumi a enkawlna malsawmna dawngtu helai Karot bialtu pastor ka nih theihna chhana pawh hi tiang chuan rilru a rawn awm a pi chhumi a nih tih a kha a ni. Tichuan Pu Sangthuma rawngbawlna an chhungkaw rawngbawlna ah hian a kilah lang lo lama mi pawimawh taka a nih zia a rawn lang hle mai. Mipa te chu kan hria a, nupui te tel lo chuan engmah kan ni lo tih kha kan chiang. Chuvah chu mi ropui te phenah hmeichhia an awm tih a hi thlarau mi tak helai Zosun kei leh ka chhungte rawi zawngin Lalpa rawng a nia kan bawl dawn ni tih a Kristian chhungkua dintu a champion puitu niin kan hria. A ropui, a nunah hian ropui ka ti tak zet a, a thlan lung, tuna lung kan phun te a thlan lung ai chuan keimah chuan a thil tih tawh a fate khatianga a rawngbawlna a hlen zia kha tun hunah hian rilruah a rawn awm a. Chumi malsawmna dawngtu chhungkua kan nih hi kan vannei Hle mai helaia bialtu pastor te kan han ni ve leh a, chungte chu an thil min zirtir thin hei Puma rama te, Nepal a min zirtir thin a te, khatiang kha rilru ah hian a la awm reng a ni. Chungte vang chu tun hunah hian Vuinni hi lungngaihna khawvel ah chuan pi chhumi te nen chuan kan intawkkhawm tawh lovang. Mahse le tun hunah hian zir tur Kristian nu tha atanga zir tur kan ngah hle mai. Ka hriat ve chin an unau thum Rawngbawltu pawimawh tak tak mai an ni. Khulaiah Kumar Mate Nepal an awm chhungin Nepal ram Hindu lal ram ti engtu an ni a, ringthar tam tak kan nei a, tunah hian Kohhran puitling Presbyterian te kan han nei ni. Khatiang chher chhuaktu foreign-ah khatiang fa an hring a pi chhungi hian tichuan Synod Music lamah te hmun hrang hrangah hla hmanga Kohhran nun chawmtu atlan Tlangval zirte te tichuan upa ma hmuna te helaiah eh pu eh nupui lo nei tlangval zirte tih khan an lo tih thin a nia a ni chu a lawmawm e. Khan te kha a ni upa ma hmuna te helai an tangkai hle mai a tichuan a pa pu Sam Thuama kha kha lo ni ve leh bawk a khati anga enkawl puitlingtu thlarau mi i amah kha helai chu ka hmu ve hman lo mahse engang mi zia nge tih kha A product ah khan a rawn hriat a ni tih kha sap tawng takin khan te kha a rawn ni. Tun hunah hian i lung a leng hle mai khawvel ai chu kan inhmu tawh lo. Mahse ringtute kan van nei na em em a chu Thesalonika thawnkhat bungli chang sawmpariatah Lalpa lo kal lehna kan hria a. Chungah chuan chuvangin heng thute hian inthlamuan tawn rawh u. Lalpa Lo kal leh dawn a, chumi hma kal hmasa te kan awm nga, vana kut a insak loh Pathianin kan tana chenna tur van ramah kan la intawk khawm leh dawn ni ropui takin chuvangin tun hunah hian Adama te pi chhumi atanga zir tur kan ngai hle mai. Kan chhungkua hi Lalisuna kan tana hmuna buatsaih vanramah hian kan intawk khawm ang em tih kha ngaihtuah thar leiin he kan lungphun hi thlarau lam malsawmna a nih theih nan a thu kan sawi te Lalpan kan zat tan mal min sawmsak rawh se. Amen. Hla ho tur hi ruat sa a awm a, nimahselangin kan han sak zawh a malsawmna a min han chin hian ruai kan la peih lo deuh dawn hmel a, minute sawmbawr vel chu kan ru chhuak thei dawnin ka hria a. Hla sak ho hi kan la ti rih lo ang a, a special deuh hlekin Pi Thangchhungi leh Pu Sisangthuama te fate zinga changin thusawina hun inhawng teh ang. An fate sawm bik ka nei lo. An fate heta lo tel thei te atangin thusawi duan awm chuan an tan hun inhawng lawk teh ang. Hei hun tha tak mai kan nei a, ih eng emaw han sawi duh phei chu ka nei nual a, amaherawhchu hetiang huna sawi hi har ve ang reng khawp a, thil dang sawi pah te kan duh deuh bawk a. Lehlam a lo kal te kha kan awm nualin kan hria a, a bik takin khuang phah lam atanga lo kal kha haw leh mai duh kha a awm a, an chhungkua kha chawbel bulah lo va tawlh phawt mai ula, a ei theih vel leh khan ei ula kal tawp mai ula, tha mai awmin kan hria a, nakinah theih hun hunah a chhan chu sumo Anmahni thununna ni lo nga kal ngai kha nia, kha te kha ka rilru a awm deuh a. I chaw hi dar thum leh chanve ah ei turin kan han ti a, i catering kan ti a, kan zavai leh tura i order a ni a, kan zavaiin puar takin ei ila thain kan hria a. Tin, nichinah khan ka pa khan lawmthu te sawi nual tawh a. Chutih laia ka rilru awm pakhat chu sawmna kan pekah khan kohhran ah sawmna pek kan nei tlat mai a, tualpui hian special a a mal chhungkaw mala kan sawm dawn chuan a ni thei si lo, kan an za vai hian kan ngai pawimawh bawk sia, kohhran ah sawmna i pe tawp mai a kan tih khan kohhran ah kan pe tawp mai a ni. Pa tlai a kit an awm seng bawk si lo a, vai sang group an awm seng bawk si lo a, awm lo khan awm nual dawn kan tia, i kha kha kohhran kohhran aiawh te khan an intir nge tir lo pawh chu kan hre tawh hlei lo, 18 lai lo kal ah chuan awm cheng ang chu maw, e ni kha kohhran lama sawmna kan pek a ni a, i ka pa te rawngbawlpui kohhran committee te nen. Vawiinah hian hun tha tak kan nei a ni tih kha a ni a. Tin, lehkhabu kha khawngaihna mak tih kha eng emaw han tihsual lai leh automatic a lo in correct palh tlem azawng chu a awm a, amaherawhchu a chhiar a bahlah phah chuang lo tur kan ngai a. Hei hi nakinah hemi program kan zawh hian lei theih turin Pawnah sawn awm dawn a, i a titu tur pawh kan inruat chiah lo a, amaherawhchu eng nge ni i zirte te lampang khan a titu tur awm te kha an lo ruahman theih chuan a tha in kan ring deuh a, copy khat cheng za ni sela a tha awm ang e kan han ti deuh a, i. A thlawn a han inpek vek pawh a awm viau a, amaherawhchu a thlawn hi vai pawhin an duh tawh lo a nia, tunah chuan ih thil reng reng hi hei mission field lampangah te kan han kal kual a, an lo sawi ber chu training tur te a awm te hian a thlawn hi an duh lo, a thlawn chu a hlu lo an ti tlat mai a, an zir duh mang lo an ti a. Chuvang chuan fee kan han siam hian an rawn bawh hak mai a, engti pawh cheng za den den in han hawn ta ila, han chhiar chhuak ta ila, pian thar phah pawh kan tam nual, kan awm nual tur a han ngai ta ila, i chhan damna chungchang a sawi fiah khawp mai a ka pa hian la awm hle a ni tih lai kha i han puan ngai nia kan hriat te a ni. Tin, hei ka nu chungchang thuah hian hei kan unau hi pasarih Pariat kan awm a, kawl lamah hian Udini te an awm a, an rawn chhuk thla a, Udini hi awm em aw? An pa nen khan khawngaih takin han ting teh se, ani hi Tahan lam an nia tlat mai na, kan upa ber an ni. Udini, ani saw ka nu hi ang em em mai a. A kal dan te, a eu dan zawng zawng te saw nakinah en chiang ula, ka nu hmu duh chuan amah saw hmu mai ro. Ah, ka nu hi a lo tho tha leh hi ringawt mai ni. E, anni saw e kar tir lamah khan an lo thleng tawh a, tihian helai hmunah e bul an lo tan a, lawmawm khawp mai. Kan chungah kan lawm tak meuh meuh a, a hlat tehlul nen. Tichuan keini unau hi tih hi kan ni a, hmun hrang hrangah kan awm a, programme te kan han siam ve a, kan han ti kawk khawm ve a, marawh chu final thiam hi har khawp mai a, ih ni 15 vawiin hun kan han ruat a, unau rual te kan han in ti khawm ve a, kan quarter ah te kan han rel vel ve a, ih hun dang te pawh han inkoh khawm leh kan han tum tak na remchang ta lo va. Tihian keini chhungkua bik tak pawh hi kan kim thei chuang lo va, a pakhat Delhi a awm daih a, pakhat nurse hna thawk bawk sia a chaw thei a chaw thei bawk si lo va, tiang hi kan ni a, ih kim duh mai la, tunlai khawvelah hian a kim tak tak thei tawh lo va. E, vawiina lo kal khawm ho hrim hrim hi keini chhungkuaina kan sawm a, sawmna kan thawn chhuah vanga i va tih hlawhtlin sak ve hrim hrim ang hian tih lampang hi a awm loin ka hria a, ka nu ngai pawimawh a, ka nu hmangaihna avanga lo kal khawm kha in niin ka hria a, chuvang chuan ka nu chanchin kan ngaithla thin kan lawm em em mai a, kan hlim a. Chhungkua chuan tin kan awm khawm a, hlim takin kan awm khawm dar dar a, amaherawh chu a specific taka chutiang khatiang han tia han sawi lawm tur hi chuan i han chen khawmnaah hian sawi tur hi chu a tam tak awmna a, i unaute pawh kan tawm tel in ang lo va, khatiang te kha a nih avangin han i sawi chiam hi a har ve khawp mai a, chutih lai chuan. Kan hriat keimahni unau piah lama u leh nau dangte chung leh khat dang tena ka nu in hriat dan leh in hmuh dan leh in inlaichinna in han sawi hian kan thinlung a ti hlim a, ka nu hi kan nei hi kan van nei hi kan ti em em mai a, ka pa pawh hi a van nei kan ti bawk a, hetiang hian I nu ropui tak mai leh zaidam tak kan nei tih hi chu kan hre reng a, amaherawhchu a ropuina te, a hlutna te, a thatna te hi in han sawi atang hian a fiah belh tial tial hian kan hria a, kan vannei kan ti tak zet zet a ni tih te hi kan sawi tel duh bawk a ni. Tin, i kan hriat ang khan vawiinah hian E, ka u te nupa khu lamah an awm daih a, in entir avangin pawi kan ti hle a, vawiinah hian awm khawm thei e, ila kan duh thusam a ni tehlul nen, marawh chu Pathian remruat dan kawng dang a lo awm a, chuti chung chuan e, kan zavaiin e, U VK atan khan tawngtai na hi min neih sak zel ula, kan duh tak meuh meuh a, lung lampang hi chu stroke an lo neih tawh hi chuan rin aiin a serious a ni a, e, dam taka an lo haw leh theih hi kan duh tak meuh meuh a ni. Tin, hei ka nu thiante kha e, kan rilruah an awm lian em em a, eng a thil kan sawi reng reng chu ka nu thiante hi A bik an ni kan ti thin a, a unaute hi a bik dan a dang a, mahse thiante bik hi bik dan dang special na an nei a, a dintir ve hrim hrim hi chu ka duh khawp mai. Han ding deuh a ka nu thiante bik kho kha a pawn an awm lo, e sawn a sawn awm pawn a sawn e a kan lawm e ka nu. Ka nu thiante bik hi a ngai em em tute an ni a, chungte chu an ni hi kan hmuh hian ka nu hmuhah kan inngai deuh thin a ni a, chutiang ten vawiinah min han telpui thei te hi kan lawm em em a ni. Vawiinah hian ka nu leh naute hmun dang atanga lo kal zawng zawng te, hetiang hun min hmanpuitu zawng zawng rawn tihlawhtlingtu te, Kan chhungkua in a han pa lawm thu in sawi sak chi chu ni lo nat chungin kan lawm em em a ni tih min hriat thar sak lo la tih kha kan sawi duh a ni e, lawm e. Pathian fakna hla kan sak tur kha. Kristian hlabu 146na a hmangaihna fakin zai an tih kha kan sa. anga kal hla hnuhnung tur a nia nga Pathian chawimawi nan. Chumi zawhah chuan Rev. H. Larinmawi Director Synod Rescue Home Champhai in malsawmna in kan hun hnuhnung min tlai sak ang a. Chuan hla kan sak hmain hun a la awm deuh hlek a, kam hnih khat ka sawi loh chuan ka kim lo ve dawnin ka hria a. Hei vawiina kan thupui tarlangah hian Thangchhumi hriatrengna lungphun program tih a nih avangin Thangchhumi tih hlirin ka lam a, Sangthuama tih hlir ka lam a. Ka u Thangchhumi pasal Pu Sisangthuama, ka u Sisangthuama nau chiah hi ka nia, kha kha kan sawi ve duh a. He inchhunga chawi tak leh zar tam tak lo chhuah a, ra tam tak lo chhuah a, Parzu thlum mi tam takina an dawn theih tur a zikpui Pu Thangchhumi chu 2020 March ni 20 khan a lo tliak ta a. A va lunglen thlak em? Nimahselangin a kumpui lei atanga lei lei tha te, Boruak tha te, ni eng te, ruah tui te ina a la chawm a pasal ka u Sisang Thuama he in ah hian a la awm a. He inchhung hi Pathian malsawmna in a kalsan ngai ka ring lo. Ka u a kungpui a zarpui zikpui chu tliak tawh mah sela, a kungpui a zung atanga la phawng lo nghet taka Pathian rinchhana lei tha a la inchawm rawngbawltu Pu Sisangthuama min la ho thei hi. He in hi Pathian khawngaihna avangin a mual phoin ka ring lo, a tlachhamin ka ring lo, a tu leh fate pawh hi chawkhawnin kan awm ka ring lo. Chuvang chuan vawiinah hian ka thusawi chak tam tak hi ka sawi thei lo va, sawi loh hi ka tum a, mahse hun tlem te ah hianin ka la ling in ka hria a, chu pawh chu ka sawi mawi ta lo viau a nih kha. Vawiin kan hun duan sa ang a, chanvo neitu zawng zawnga ruat sa te Pathian khawngaihna avanga han siam danglam leh thlak danglam ngai miah lova chanvo zawng zawng min rawn len sak thei hi kan va lawm em? Keini chhungkua U Chhumi pasal a tu leh a fate unaute zawng zawng hian in mi hmangaihna hi kan rul seng dawn lo cheu a, han rul hram cheu kan tum chuang lo, kan beisei kan phut zawk cheu chu min rawn hre zel ula. Inremchan dan angin he chhungkaw tan hian Pathian hma min lo thing pui thin tur erawh chuan kan sawm cheu a. Ei leh in kan han buatsaih ang zawng zawng te hi khawngaih takin tumah ei lo a haw lovin min kilpui turin kan sawm cheu ni. Vawiin hun a bul atanga tawp thlenga min hruaitu kan Pathian chungah lawmthu kan sawi a. Tunlaiin lawmthu sawi ka duh khawp a te an ti a, a duh hian an tawp thin a, kei tawng hi ka uluk ve khawp a, lawmthu sawi tur kan va hnem khawp a an ti a, ba hian min hawn san min hawn tir leh tho a. Hei hi ka ngaihmawh em em a, mahnia hei duhpuia a awm lai hian kan sawi ang a, Bawngkawn atangin phone call ka dawng a, i nau lo hrilh teh, a pawimawh ka ti em a tia, enge ni ka tia, hei Chief Minister ania thusawina hun hi a ngah si a, Ka sawi duh a, duh a tih hian a tawp fo mai a, a sawi duh kha sawi mai se la kan duh a ni, hei hi chu lo vei ve teh se an ti a, chu chu kan present nghal a ni, an nghal duh vawi a hi. Umm. Chuvangin vawiinah hian lawmthu sawi tur tam tak kan nei a, kan thiam ang tawkin in zavai chunga lawmthu kan sawi nghal a. In mi tawngtai pui zelna kan ngen bawk cheu ni. Tunah chuanin Pathian fakna hla hnuhnung atan kan sawi tak kha kan sa anga nakinah lawm takin luipui kam mawi takah u chhungi hi kan tawk leh dawn a thunawnah khan min puan sak tawh a ni. Pathian miten kha kha dingin kan sa ang a, vawi hnih nawn na hun pawh lawngin ka hria a. Tin, kan eitur buaitsaitute hi an lo lang tawh em, an lo thleng tawh em tih lam kha helam atang hian kan beng kan chhi deuh bawk a nia. A lo la thleng lo a nih chuan Malsawm tawngtaina te a min chin hnuah pawh han phut suau na tur kha awm lem lo va, hla te pawh kan sa zui rih mai ang chu. Le kan zawai dingin a hmangaihna fakin i zai ang tih kha Pathian chawimawi nan kan sa ang a, kan sak zawhah Rev. Lalrinmawia malsawmna min chin turin a lo ding dawn nia. Berang no thah thisen chhuak a chu. Amah kan fak hun ni thlen hmain. Thisen vangin Pathian ding lamah Chatuan nunna leh hlimna a awm. Mitin tan nunna tui a luang a. Chu tui chuan Lalpan min bual ang a. A hmangaih tunah kan tem chak a.